Hei vente te chhungkua in thil pek an dawng leh a chuan hei thil pek pe tu te hi eh Joseph Lalrinawma leh Remrema Tanhril an nia chuan Nunmawia Ralte a ni bawk a ni aw Nunmawia Ralte hian cheng sangkhat a rawn pe a tichuan hei. Joseph Lalrinawma hian chiang sangha a lo pe bawk a tichuan Remrema Tanhril in a rawn pe bawk a tichuan hei tunah hian kan inhlan dawn a ni awle ih a hlantu ah vente a tang leh ang vente'n a rawn dawng anga a nu hnenah a hlan leh dawn a nih chu chuan in inchibai leh ang aw awle. He thil pek petute chungah lawmthu an chhungkua aiawhin kan sawi sak a, let tam takin Pathianin malsawm che u rawh se. Awle, tunah ven pek an hlan ang a, nu peh a hlan ang le. Umm e, inchibai ru aw. Aw, awle, lawmthu sawi ro le. Umm. Aw tikhan maw an mamawh ei duh zawng te aw an mamawh apiang vente te khan an duh zawng te lei nan lo hmang rawh se an ti a ni chu aw vente aw lo bai bai rawh le thil pek pe tu che kha aw awle. Aw hei a hruai an hei chuan ei tawh a an ni chuan hei mautuai min suah dawn a nih chu eee tawk lutuk a tawk lutuk a tawk lutuk tam deuh ngai lo tam deuh ngai lo aw eng nge lal ven khi nge i rak vak vak tawk lutuk ka kan insiam ang maw aw awle awle a tawk lutuk tawh tawk lutuk tawh ti vak suh ti vak suh tawk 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 lutuk tawk lutuk a sawi tawk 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 eh hei mautuai an lo nei hlauh mai a a tuai lian tawh bawk sia hei vente ten min suah dawn nih hi vente chu thla lak chi tlat lo a inbual dawn a a dam a sut in a awm a tiraw Lalhminglu a dam a sut in a awm tlat mai a chuvang chuanin a lak chi loh tlat Lalhminglu. No bai bai ve hrim hrim te i dam tawh mi a dam tawh maw um he tah hmuak in hei enge ni helai khian hmun a ti fai a aw hmun a lo phiat a hei khawlai hnawk te hi a ngai thei vak lo a ni chu tihian hnawk hi thian fai zung zung a aw aw nia al vek rawh aw hei. Rua sur chuan hei tui dawn te hi tha tiu teu khawp mai aw. Le lal ven a inbual pawh a rak ring khawp mai ka lui ti huh te tia inbual te chuan lu huh tur a nia maw ven te a ngaihna a awm lo. Umm. Nge hawp rawh hawp rawh hawp puk puk rawh hawp puk puk rawh enge hawp puk puk mai tur lawm umm dal dal hang tui chawm hin tui hin ti em em mai a dal hang te hi hrisel ania aw umm a hrisel lutuk ani aw ehe Vente a zai hul lo kal teh lo kal teh hei Vena hei aw han han sa leh lawk teh ti zel rawh ti zel rawh zai zel rawh hei a biru daih hei a mak thin e ka thiam tawh lo a umm he a nih chu engla nge i thiam leh reng reng. Engmah. Engmah ka thiam tawh lo a. Aw perek bak. Perek bak a. Um aw ani chu aw. E ka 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 ti khan ti tawh lo tur kan ti kha. Hei bang te kha chu khawih reng reng suh aw. Ale. Um ne khalai ban hiang khan lo bai bai rawh le. Ban hiang khan. Aw lo bai bai rawh le. Aw style deuh in lo bai bai teh style deuh in style deuh khan i hria. E bai bai i hre nange. Aw ale. Hei helai hi chhumkhum khaw luh tawn tirh bazar awmna kha ania saw saw lai saw kawng an laih avangin hei hei hi lungsen te tlabung te kalna tur kawng kha an lai hniam a an down a chuan a chhak saw chawngte kawng kha a ni ta aw hei helaiah hian tihian bazar kha an insawn a ngai ta a tichuan hei helaiah hian bazar hei u Valpuia ten tha deuh mai. An lo siam a hei ti hian zanah te pawh an inhawng a ti hian an awm chilh tawh a hei an dawr reng theih tawh a ni. Hei zan dar kua dar sawm thleng te pawh an inhawng maithei a ni hei. Hei hi keipawh ka vawi khat hmuh na ania tihian zan lamah te hian an lo inhawng a hei tihian hei chawhmeh te hi a thar tha em em mai a hei an tam te hei a chi hrang hrang hei berul te pawh a ni hei tomato te eh coconut te hei mai tai te pawh a la awm a hei umm hei sum te aw hmarcha rawtna hmarcha rawtna kha hei a lo awm thluah bawk a tichuan inchhung lam hi kan la lut thin ang hei alu te hei dawr thil te pawh hei chi hrang hrang a awm a dawr nghal theih an ni a hei ti hian ajinomoto te hi hei aw an ni hi thil hi an ti tlawm em em mai a aw khing lai lung lei ret aia tlawm te pawh hi a awm a ni ih helaiah hian an zuar tlawm a aw thil hi an ti tlawm em em mai a ni umm hei eee chhumkhum lo kal tlang ho kha chu hei helai dawrah hian ih in lo chawl ang a dawr kawtah hian hei chawhmeh te hei dawr thil chi hrang hrang te lei tur an nei vek a ni a then hi chu lung lei ret ai tlawm a ni a lung lei ret deuh vek a ni bawk a hei umm eh in lo tlan tlang chuan tlabung kal tur te lung sen kal tur te chawng te kal tur te in awm a nih chuan hei helai ah hian in mamawh chi hrang hrang te a awm ve ngei tur ah kan ngai a hei. An lo dawr thin dawn nia. Hei hmarcha hring te pawh awm a nih hi hei. Hei hi eng nge kha hetiang hi e awm pawng te pawh a awm a ni hei awm pawng te hi hei a tha ania no tha bawk sia a lian bawk sia hlawk dawn lutuk. Eee khai a va han tha em aw hei he lam kawng hi lunglei lam panna kawng a ni ve a ni a ah lunglei lam atanga in lo kal chuan helai chhum khum khaw tawn tirah hian hei bazar hi a awm a ni hei balhla te pawh a awm a ni eee balhla hi balhla te hi a tam sia. Hei hi hei hi pek hi engzah nge intih balhla hi za maw ehe za chuan tha tak a ni hei fanghma te a va han tha em em ve hei theihai hmin te leh hei a la hmin chiah lo deuh te pawh a awm a hei aw eee hmarcha ro te maw hmarcha hring te hei bawkbawn te aw e dawr nghak tu nu a kha kha eheu eee dawr nghak tu nu in hralh thei em a lo bye bye lawk teh le lo bye bye lawk rawh le a lo bye bye rawh le umm a va han fel em em ve aw umm. Chengkawl min pe dawn a aw Uvalpuia hi chu a va han fel thin tak e aw hei chengkawl min pe dawn a nih hi hei eee. Eee van lawmawm em em ve hei uvalpui eng cheng kawl nge eee van tui dawn ve eee hei cheng kawl no thum ve ve in a pek in min pe tut dawn a eee a va han ropui em. Chengkawl te hi a tui si a hei a lei a lei ngai a nia a thlawhna inpek ah chuan eee lawmawm lutuk umm. Zanah pawh hei a eng nuam bawk sia nuam em em mai a ni helaia chhumkhum in lo kal a nih chuan khaw tawn tirah hian lo ding ngei ngei ula in mamawh engkim kha hei an zuar vek a ni in lo dawr ve thin dawn nia. Helaiah hian a piah deuhah hian hei in a awm a hei hi tute in nge ka hrelo a hei a lunglen thlak ang reng hle mai. Kan en chhin lawk ang e aw hei tui te pawh an in to del a ni hei ti hian a haw reng mai a ni englai pawhin tui a haw reng helai ah hian aw aw hei hi tute in nge ka hre lo va kan kal chhin teh ang eee khai hotu pa chu mu tawh a ni maw. Eheu umm eee a nuam hle mai hei umm eee khai hei uite te pawh an nei ni hian uite hi van tha reuh em em ve hei hei hi dum hlang a nia hei hi a dum leh a var a tial a nia hei a va han nuam reuh em em ve aw. An in chu aw hei umm eee saw hu tupa ber chu muhil tlat mai a chuvang chuan kan ti harh lo mai ang. Umm. Hei chak ai chhip te pawh hun chho tan tawh a hei tihian chak ai pawh hei an va kal a hei tunah an lo haw a hei an lo man nual mai. Dar kar khat pawh thang lo khu khulai kawm thang lawkah khuan mi an kal ni khulai kawm thang lawkah khuan lui a awm a. Man tha hle mai hnai bawk sia mahni zan an man chu a thawl umm.